He khawvel eng mawi tak hmu tur hian ka nu chhul atang ka lo piang a, he khawvel hrehawmna karah ka lo sei lian a, hrehawmna leh harsatna karah hringnun hmang chho zelin hlimna leh lungngaihna te pawn min lo chibei thin. Hlimna leh lungngaihna ten ka hnung leh hmaah min hawl vel thin a. Hlimna leh lawmna te ka awm pha tawh tia ka thlamuan laiin harsatna leh lungngaihna ten min lo um pha leh zel si a. Ka ding leh veiah min sialtu leh min faktu an khat mup mai a. Chu chu ka thiante, he khawvel tifamkimtute a ni miau si a, hnawl theih pawh a ni lo. He khawvel zinkawng bumboh tak karah hian kawng chhuk leh chho ka zawh ni a bang hek lo. Nikhat chu he ka taksa pa then thup tak mai hi engmah lo mai a la ni ang a, he tha chak tak mai hian fanghmir tak ngial pawh a that zo tawh lo vang. Tawng duh tak mai hian a chhang tawh lo vang cheng a, he taksa mawi tak mai hi he khawvel atang hian an la hnawl ang a, pial leiah an zalh dawn hunah chuan a sakhming sialtute leh diriamtuten An la chawi mawi ngei ang. Chu mi hunah fakna chu hlum leng mahse an fak ber tan awmzia a awm tawh lo vang a, an hnem khawhar chhungte tan pawh hei hi a ni mihring zin kawng chu milian leh mite rethei leh hausa tawpna chu a chak leh chau hmelchhia leh hmeltha pawh kan tawpna chu thihna. Kan damlai ni hian kan thlarau zin kawng tur i siam fel ang u, damlai ni nge ngei a tih tur a ni miau si a.